Vote tlak dan tur i zir lawk ang aw. Officer ina ballot a hmeh velah khan helai a hring lai a rawn eng vat vat ang a, a en hma loh kha chu vote a thlak thei loh aw. A en velah khan vote i thlak thei chiah tihna. Chuan nakinah chuan tah hian candidate hming in peng a, chuan tah hian an symbol. Chuan a hma kan hman thin ho kha chu Meh vang vang a, a kiu hun nghah ngai kha a ni ta a ni. Chuan chu mi chu ni ve a ni ve tawh lo. Vawikhat tia hmeh zeuh kha a tawk tawh ta. Chuvang chuan in vawikhat hmehah khan in duh zawn tak kha uluk taka in en zawn a ngai aw. A chhan chu vawikhat in hmeh khan tah leh tah hian a in record vek tawh. Chuan ih hemi hi entir nan hemi hi lo hmet ta la, hemi symbol leh an hming leh a number hi tah hian a rawn inziak ang. In en mil thlap ang. Chuan helaia lehkha kha a tlak velah khan i vote kha chhiar hian a tla chiah tihna. Chuan second sarih chhung a piu anga inthlanna hmun kha inchhuahsan theih chiah aw. A i duh ber ka hmet rawh le. Umm tiang tawk tawh a, eng pawn hmet nawn mah la vote a thi thei tawh lo aw. Chuan hei hi en min. Chuan hemi lehkha hi a tlak velah khan tiang i vote kha a tla chiah tihna. Chuan a ri zo anga a chhuahsan theih chiah. Chu zawng chu ni mai a. Te an pu thar a zirtir a ni hi a awm hle mai.